E khai saw a ni ruih mai a hei e hei ah lo che sual palh pawh ni la ih net an zar a tikhan hei hetah te pawh net an zar a hei hetah te pawh tikhan mihring aw hei a hnuaiah hian kan han chhuk thla chhin a helai rel kawng tur hi a zan. Hei kan kal phei chin e khuar thlak deuh lek lek mai ah hian lai chu tiraw i lo phei zel ngam em awle thlir tu duh tak te chi bai leh vek u hei vawiin hi march ni 14 2025 zirtawp ni a ni hei tlai a lam khua thim tep tawh mai a hei tuna kan awmna hi sairang. Ahh hemi si hmui nena peng thuam zero point kan tih lai vel kha ania hei kan hnung lam hi kan ti lang ang a ah saw hmana rel kawng chimna mi an boral vak na kha hei an lo dawh zawm phei put tawh mai a ah minute hnih khat lek video kan siam ve leh zawk dawn a ni ah chhuat khu chu la peih chiah lo niin kan hria aw. Zuk kal hi an rem ti chiah lo an la pei chiah lo vangin a sang khawp mai a bul tanga tawp thleng khan miluan sak tur kan ngen chu a ni e aw saw hnathawk ho a rawn chhuak zai zai mai a sawng lah sawnin a hla lutuk a an lang te. Chai chai khawp mai. Zan lamah te pawn thawk niin ka hria he mite hi railway lampang ho hi tunah hian zanriah ei turin rawn chawl an rawn chawl ve dawn nge ni an rawn chhuak sap sap hlawm mai a. Kan sawi tawng kha saw saw mi rel kawng lei lampang kan beih nasa tawh kha khang atang pawh khan ah rel lo luh hi hnai viau tawh niin a lang a ni. Hei heng lai kawng vela hawkar leh dawr nei chu an van nei viau maithei a ni. Sawi tawng khan vawiin ni hi March ni 14 2025 zirtawm ni a nia hei an lo peih duak duak mai. Saw lampang ah khamrang lam leh hemi sarang inkar bawr vel hian enge rel kawng dinhmun hi kan hre lo a, an peih thawkhat tawh em enge an hma bak chin te kan hre lo a, mahra chu hei lai kan hmuh theih chin kawng kamah mai chuanin ah thil a lo ni duak duak mai a ni. Kan hmuh ang khan saw lam lei lam rel kawng lah rel station bawr vel lah kha lei lam kha an peih thawh thang tawh kha ania en ringawt kha chuan. Hna chu la tam mahse la a nih dan tur ang kha lang deuh riak ruak tawh a umm khua thim deuh rup tawh mai a a lang chiang vak tawh lo maithei a kan hmuh ang te khan an report ve a ni e khu kan sawi ang khan a chhuat khu keini ang safety lukhum pawh khum lo kha chu kal phei an phal vak lo a. Khung lai zawn va hu sang a ni aw khu pui tak a ni ringawt mai kan tlak pah chuan kan puak ke pup thei dawn a ni. Chuan saw lam atang sawn ih lei lampang saw a thim deuh rup tawhna kan thlir ve leh lawk ang. Aw hei helai thil phur tu chu va sei em em ve mawle rod pawh ni lo eng emaw ni a phur ni a sei lutuk ringawt mai. Saw lampang saw rail station tur pan theihna kha a ni a saw he khai a zam tawh lutuk a hriat leh theih tawh lo hei tlai lam truck an rawn lut chho dawn tawh a a rawn zi chho mup mup tawh mai. Chuanin hei lei rel kawng inzawm phei tawh ka tih kha saw saw a ni. Aw hei Zuk kal a chak awm viau mai a mahse zan tawh lutuk a hnuai lang te a hnuai lam te a lang chiang hlei thei dawn tawh si lo a. Kan sawi ang khan hemi kawng atanga han thlir phei chuan sawi inzawm phei vek tawh a ni. Awle aw hei a hnuaiah hian kan han chhuk thla chhin a helai rel kawng tur hi a zan deuh tawh khawp mai a hei thian pe piang te nen hian lawn lawn dan tal kan zawng dawn a kan lawn ngam ang emaw vai ho hian an lo phal chuanin aw. Hei hi tuna kawngpui balcony motor tlan zui zui na kha ania hnuaiah khan chhuk leh hram a hei an kal chhin dawn a ni an phal ang em aw hei mahna mi tla hlum vak na aw pakhan e nek te awm a ni khu khu. Ngaw rawh aw. Ei lo phei rawh phawt rawh se. Aw. Kal ru kal ru a ti. Aw. Kal. Aw. A ni maw. Hei kan kal phei chin. E khuar thlak deuh lek lek mai a helai chu tiraw. I lo phei zel ngam em? Aw Mar chu hei hetiang a inzawm na lai tak hi fimkhur a ngai ve deuh maw? Kan phei ve zel a saw lai saw inzawm na ania he sang tawh khawp mai heng lai pawh hi. He saw lai saw a sang bur bik mai a. Aw. Aw. He hei helai chu a kal chi tawh lo thianpa a in dai dang a in dai dang tawh aw khi an hnathawhna vel kha a ni he phei chi tawh lo saw lai saw chuan a chat tawh a inham kai vak vak ngai a phone nen phei chuan a chi tawh lo a ni. Saw lah sawn thian pa unau pa pianga a awm a e a then lu hai lu hai aw hnuai lam hi an tih lan chi vak pawh an lo a ni. Thil a rawn tlang tih hlawm ber a chung atang hian aw ka lo phei dawn. Umm. Unau pa pianga nen rel kawng tawn tirh ah hei an dawh chhuak tep tawh a ni. Aw kha lai kha a lo kal leh tawh i unaupa umm pass a ngai pass an dawh chhuah loh aw he saw saw lampangah sawnin a eng phei ruih mai a. Inham kai phei ngai tawh a tunah chuanin a insan hlei a. E khai saw a ni ruih mai a phone hi ka zoom vak hian a thim leh ruih thin a saw saw sawt a kal zel chuan hmana Sairang Vengsang rel kawng chimna mi tlak hlum vak na. Kha ni saw lai pa awmna zawn saw a sang lai ber saw lai mi zawk saw sang lai ber zawn vel kha ni mai awm ang e he saw lai sawn a invuak zawng avang khan kal an phal tawh lo a a insan hleih a khalai chin kha awm avang khan helai thleng chauh hi kan han kal ang a umm hei he. Hei ah lo che sual palh pawh ni la ih net an zar a tikhan hei hetah te pawh net an zar a hei hetah te pawh tikhan mihring dawl zo vel tur a ngaih a ni aw. Tuna kan rah tak hi a lum em em ang ka tia hei heng hi a phek hi hei hetah te pawh net an lo pha tikhan ka zuang thla chhin dawn mawle min dawl tak tak dawn em le tih vel a ni hei net thang reng deuh mai min dang zo tak tak dawn em tih kha erawh kan hre lo a hei helai phei chu volleyball net tiat dawn chuan a hraw deuh a. Tlak tlang thuai loh nan mihring vel lo tla palh ta ila ahh a safe tu atan an ti ni tur a ni hei hetah te pawh a lo awm a tiang tiang chu a ni e hei hetiang tak hi a lo awm a an rap kul zuih zuih tawh mai a umm khi kawngpui mai kha a ni balcony kawng kha a ni.